Pasaltha tia han chan hluai chi ni chi a si lo ma se tlangwal satlia te chunga leng si enge moza tan lakol cheu boka chu wang chuan Bawkpui kholaka adin mun chezo ka an tana ring lo hul huala chu tu na Bawkpui le dar nga khoin kara buaina ti pun luna chok tho tu po ani ta chi a rengani Bawkpui Mikawl Bung som di pathumna Ziaktu Sangtea Renthlei lal ngur pianga hian anupui masa sai pari kha mel thatin anupui hnung zok ai chuana thinlunga po huna chang lian zok dai maya khatia sai pari an no chuak ta le anuwa van bok khu atanga dama a chhuah thuwa han hriat le tak nuwa khan an kholhui lama pan nge ringin sai pari chunga aril ruput mang chuan sai parin wamsa kho sajui le mai tur chungai ngam heklo sai pari laka afa le zathua ma fa kha wachu boya Bawkpui khu atanga hruai chuak turin zathua mate pathum kha aron tir chuak ta kha ni a arin lok le beise yang nge in sai pari chu Bawkpui khu a chuan zathua mate pathum chuan anwa munge maya lal in an chuan kai tir chuan lal thang lura point thataka lo dong songin lal ina thut hunan rem hnuwa Bawkpui khua an chuan kai chan an han soilan chi atangin lal thang lura chu asangal phat mai renga aril runa ngoi bopui mai tuma engma soi chuak lova a thin rim na te lo ubet mek tu lal thang lura thin ur na chu zathua mate thu soi chuan a kai tho ngal atani ber mai trong kama in lalok chovin zathua mate holain kan lal fapa le ka fapa an nia pa kan niangin meichia in thu kan nei lo dar nga khuwa kan hon nge don ani anti vetlat boxia lalin chung bo ruak chu tongkam maya beng dai theilo ani thlenga so sangin zathua mate hovin hriaman chelek zui ta ni zathua ma the thuin dar nga khuwa handeng chi a mai chu lal ngur piang le au pa te chu an thin rim kher mai anni mai ni lovin dar ngak Pasaltha te po an thin rim an saphat mai hlom Pasaltha nga khuale an khuale a chevela chuan dar ngak khuwa ka ni e tia chung nung lara an khoming lam ri thin an ni wang te po anianga an kho Pasaltha khual khuwa a han thingot mai chu an lana tlang ani ti hai ruala ni lo zathua ma thi thu athurwal puiten dar ngak khuwa an ron thlen pui za na tang chuan dar ngak Pasaltha zong ba ka wal upale upate in khom kim vekin Bawkpui khuain an chunga thuthluk na an siam ang chi a khan fawang ol len laya Bawkpui kholam hoi turin thu an da fel zui vet na mak mai bok khania dar ngak khotlang wal te poin an aya khote jok le Pasaltha po neimu mal ri lo ni an hriat Bawkpui khuwa chu an hlau hau lovani ti an tongkama tangin achiang ve tho mai an Pasaltha chuan vorzinga mi zathua ma thi to ma se dar ngak khuwa hian Pasaltha khuang linga ral ka pa bualkunga ba ka lalvunga te an la nei thova an ni kai hruaina hnuaya an che chuak ani phot chuan Bawkpui kholaka din hun chezo ka ding turin anin ngai lovani ti an che zia le an tongkama tang chuan a chiang reng mai in runa in lu chu atum ve ve fawang ol len hun lai ve tin zonin tho chuan tum ve ani sia an tum le be se hau lo thil thengin konglaka anin tok chat lowang ti po soi theiani talo kar lova fawang ol len hun po ron in her chuakin an lo ruwa man le tum lok ang nge in Bawkpui wal rol te chuan dar ngak kholam an tin zon zui ta thap mai le an hriam hreitela tho chu apui thei mai turin an peisa thlap bok nen wal upa man thia wale Pasaltha chhun kungan Bawkpui tlang wal te anin pe thokhat ta ni tian hriat nuwa chuan zanlama zolbu ka in ko khomin Bawkpui tlang wal zongin zolbu kan chuang kai kim ta mo tia wal upa man thia wa chuan khaile Bawkpui wal te kan kim thokhat to ni in alange hei zan ina kanin ko khom chan chu kan hnung liam ta maya kan thu le hla kha kan hretlang thevinarin oma dar nga khopan hun tur thu hla a kan lalpa in kan kuta thuwa dangin Pasaltha chhun kunga nen kan hanin rona
Bawkpui khua ten lo zo felin ol len hun kan hmang chho mek ni in a lang ta boka naktuk chhuan ei khama dar ngak khua kan panang a han ti chu Bawkpui tlang wal te chu an ho zui hlua dar ngak khomi le sa ten za lo le ngai nep zeta an kholal in an ron lu chil mai dan te an lalpa farnu sai pari chunga an thil ti dan zong awang khan dar ngak khua te hian an tham lovin Bawkpui khomi le sa te nen laman nuai chia hle nia an hriat na ril ru an putlat to wangin dar ngak kholam pana tho chhuah hun an ngak hlel to viau mai hlom hetiang ril ru Bawkpui tlangwal ten an pu hi thil om lo po ani bik hau lova a hran pa takin dar ngak khomi le sa te chunga ril ru chia an pungot bik hau lova ma se dar ngak ho nun phungin chu tiang ril ru pu lo theilovin a siam tlatani atu khua alo wara Bawkpui tlangwal te chu Ziaktu chuan ei kham meu chuan an in pei at to mai hlom kot chhuah lampana thok chuak ngal zungin kot chhuah lungdaw chuan an in ngak khom ta thap maya chal hranga le lian bilate thian dun po kot chhuah lampan chuan ron in zui chuak vein lian bila chuan apa kol hnamaro chun zui tak bok kharon tho chhuah pui le in silaya putel boka chal hranga point silai tho chhuah puin aip te puya chempui hriam thatek to ka aktel boka tuna zong liam puya tor hnu atang khan Pasaltha chhun ku nga hi azamazal chho riau maya chu lo renga akum lamina chal del ve deuh ta bok nen reilo te a Bawkpui tlangwal zinga an rin rol le anin nga na an lani ngei don ni in alang tun tumadar ngak ho ne na anin ma chhon tur hian Bawkpui ma kho hun thui taka sil don bok ti achiang reng maya chal hranga le lian bila tan po Bawkpui khomi pui te tan a thlamuan pui tlak tur chi nge an nia kong then khata hu hang nga viau si kong then khata chuan man tlak le mangmi alo mi thazar hnuai chet la thiam chi mai nge an nia hruai tu ni tur po arin tlak an ni zok ti fin fiana hun thata ka ni nge do ne Bawkpui tlangwal ten kot chhuah lungdawn chuan kai kim hnu chuan wal upa man thria wa chuan khaile kan ko kim thokhat ta ni in alange Pasaltha chhun ku ngan ma hruai sela kein hnung karon do lange hanti zuin Bawkpui walte chuan dar ngak khotin zon chungin Bawkpui lungdaw chuan hnung chhon zui ta a walupa man thria wa chuan hring hnol silai han kap durin dar ngak tlangwal te hnung aron dol zui ta boka dar ngak khua ne na anin kara buaina chuak chu chemchen mang ngein an soi fel don ta ni Bawkpui walte chuan malampan zelin lalpa thanglura fanu saipari khan Bawkpui le awan bok in kara khan ni engemaw zat ron hmangma se ani na taka chuan meicheram chin hrelawani awangin khan remchang le mual in khodan te a chhut thiam ve chi alova hunaron hmang rei deuh mai kha ania tin van bok le dar ngak kho in kar ni thum zetaron man na po kha ngal chak thapa ngai le ram chin chang hredeuh tan chuan ni khat kal zen zon ba ka ni hau lo meichia kura kara lalfanu le ngal ram hnuai chetla ngai lo tan chuan ram le mual in kho dan te lui luan dan atanga ram chin han chui zon thiam ngai na hek lo le ram hnuaya asapawa chu atop mai kha ni a avan ne siamin athi hun tura khuwa nu ruat lok ala ni lo wang chau te po aniange van nei thak takin van bok khuwa achuang kai lawa chuta tangin Bawkpui khuwa aron chuang kai le a dar ngak kholam tin zona akal zar nuwa mun rem chang laya zan riakin atuk jing war chiana dar ngak kholam hoibok chuan an chuak zui le ta nin vanlai zol chuang kai in khothlang lama ain her niam hret man to tia chuan a hma saberakal Pasaltha chhun ku nga pen laklo lai chu ading zui chat mai thom han ngai chang zui wangin an hma lok lui kuam lam chu a thlir thlawang wanga chumi hnuwa chuan lui kuam lam pan khuan mi engemaw zat an ron kal mek ni in alang thlat an thom chuin hriem hanti zoi sapin a hnung chi akal chal hranga chuan mual pangper niam lama sarwal kal thom ni om tak rile san hrin kha em ni ti tialo zot let vatin Pasaltha chhun ku nga chuan o ni
ma se thawm chu ngai thlavang wang ula sarual thawm ani lo mi hring thawm nge yani tlat a han ti zuya Bawkpui tlangwal te chuan an beng an chi zui Bawkpui tlangwal te chuan an beng an chi zui thap mai hlom chutia uluk taka beng an do thap taka chuan ral le lam ar bai luian ti mai ral le lam mual dunga thawm ron ri thlasan san chu an hrezui ve ta hloma an thawma in zom seidana mi tlem te thawm ni lovin mi enge moza tin chulai ar bai lui kuam chu an ron pan thla ni ti a chiang reng mai Pasaltha chun ku nga chuan tu ma in thawm ron chua su lui kuam lam khu kan pan thlang ka au thawm in hriat ma chu tu ma in thal thla suang cheu tu tenge an ni kan chian zet huna chau thal kan thlang han ti zoi fi arain ar bai lui kuam lam chu an pan thla zui ta a ar bai lui hi lui lian ani lova fawang tui tlem lai phei chuan tap chak ti at ve lek tur hian an luang cham ve del dele ti mai chawani amai ro chu fur tui tam lai chuan tuia lian ve thei fu ani ti chu akam tu ka phai zola om ve rai dana tang chuan a chiang reng mai Bawkpui valte chuan lui kuam lam chu thawm dim taka pan thlain lui kam rai ruang hunan chu thlak nuwa chuan ra le lama tanga thawm ron hnai ve zel po chuan lui kuam chu aron hnai thlave viau to mai Pasaltha chun ku nga chuan Bawkpui valte chu bi ru ngal tura hanzai zirin rai ruang le tuipui sut hla ba ka phen tur rem chang an hu ang phena an bi ru kim hnu chuan Bawkpui valte chu an ngoi zui ta thapa ra le lama tanga ron kalte po chu ron hnai ve zelin reilo te a lui kam zol chin chu an ron chuak thlata ni ti hriat takin rai ruang buk te chu an ron su chelai laya an ma ni takero an la mu theilo thung rai ruang buk chu ron che pheisan san zelin dar ngak Pasaltha khuang linga chuan ma aron hruaya khuang linga hi an lalpa ngur piang anu puya ta na lalfanu sai pari an ron biak tumpo aron tel ve kha ni nge khuang linga mela murual chuan Pasaltha chun ku nga chuan dar ngak mi le sa te an ni ti a hrengal maya tin a hnunga midang ron langjui sap sapin chung mi te chuan fei silai le chempui an hum ther fura wangin eng ti tura chuak nge an ni ti po rin zona harlem lo dar ngak tlangwal ten ar bai lui kam zol trio pho fai chin an ron chuak phei nak ta mo ti a chuan Pasaltha chun ku nga chu a bi ruk na lung phe na tang chuan aron ding chuaka lung chunga chuan a zuang kai zui thawa ringleng long hian kha dar ngak Pasaltha khuang ling le anaw te chuan enge motin tum hlom le in va hlau om fek fuk hlom ve mole ron til lavin dar ngak tlangwal te chuan ra le lama lungpui chunga mi pakhat ron zuang kai nol chuan en thup hloma then khat te phei chuan an silai lek ko in Pasaltha chun ku ngalam chu an ron tin zon ngal zat mai bok ma se Pasaltha chun ku nga chuan alam hoin silai ngulan ron lek ko furani ti po a hrelo nge ni Pasaltha khuang linga chu a ending zui nguta khuang linga po chuan Pasaltha chun ku nga chu ron thlir ding ve ngal ngatin e hiau heng lai laia Bawkpui Pasaltha mel ka hmu tak chu le enge kan ti do ni hredu tak takang mo dar ngak tlangwal rual ten Bawkpui khuwa kan ron panani hi kan Pasaltha chunga hriamin lo leka wang le alu in lo la ka wangin Bawkpui kholaka phuba kan la ang chu wang chuan nang po melte kan lo in hre thoi ve ming moi sia thian hrilin ka han hrilang che lo in sa seng la itana thazokang chuti lo zong a hun ma in I hring chan ni a herliam mayang ti ka hlau pui che aron tilung lunga Pasaltha chun ku nga chu anui hul hak mai ani takmo nang ni anga miril rutluang lo le meichia le zel chunga po moi lo taka kho samai mai du khuwa teril ru ang lek pu ni ila chuan khalai lui ka ma khan in tlu fai duak to ang mole amai ro chu tiang mi chu kan ni lo wangin tuna khan nung da minin la om mai zo ka ni e nang ni kan khorun turin in thok chuaka ke ni lampo dar nga kholu chua tura ron thok chuak an ni e khuanu rem ru tak te po aniang e
ti hian nu nau ti thlabar lo zong in helai hmuna hian kho ni valten thu top kan soi niang chu han ti in Bawkpui valte u ron chuak ro u le a han ti fiak zui thata Bawkpui val hun biru lai chu a tran hun lo rem te chu an tran hun atang chuan ron ting chuak ngal sup supin Bawkpui valte lam hoi chuan an hriam an lek fur mai boka Bawkpui val hun biru lai chu a tran hun lo rem te chu an tran hun atang ron ting chuak sup supin Bawkpui valte lam hoi chuan an hriam an lek fur mai boka Bawkpui Pasaltha phan chang chhun ku nga soyang chia kha thilom dan tur po ani ti a chiang khop mai du ningat sela chuan dar ngak valten lo chang tuan omani ti po an hriat ma in engemaw zat chu Bawkpui valte hian an lo thalman ngei don ani ti a chiang reng mai Bawkpui valte an ron din chu asuaw nu chuan Pasaltha chhun ku nga bok chuan kha dar ngak Pasaltha kha eng tianga in ma chhon ngei du le in phek nuaila ading changjok po achiang nge angi ti nge kho khat ai o luila ya hian in to kila iti jok le hanti khum le ngatin Bawkpui valte hian dar ngak tlang valte chu chete ma inan hlau lovani ti lantir turin in ma chonan du dan po an ma ni nge in thlang se ti chu Pasaltha chhun ku nga du dan po ani re ngani khuang linga chu han ngoi vung in chutia kan ma indingam vedon khang langte ani chuan a phek norin in norila lui kam le lam kai thei ma sa the na changtu zoka kan pom mai aniang chu silai mang lovin ngam le ngam chu a pomin kanin pomchil nga tang chu le aron ti vele mi mai boka dar nga khuwa le Bawkpui kho in kara boina chin felna tur chu khuwa le khuwa in ma chhon dana po arap thak ber pol le adin mun thalo zok le chan chaw zok tan chuan kho khat lang wal mang thak theina turin mun faila ya kho eng et ot nuya chem sen lekin anin pomchil ton don ani a chak lo zok tan chuan kum kho chor lo na tur khopa poi thei tur ani tlat mai kho khat lang wal zong an thi mang vek zongin khoi khotan ma bak eng ani theilo an kho thawang hau tu tur tlangwal ho an om miau lo chuan an khoron run tu te tan bel chung sa ang hlawan ni to mai Pasaltha chhun ku nga chuan in du dan ang nge chuan le Bawkpui valte u in silai da tharo le khonge Bawkpui valten ra le lam thleng rok son nor pheyang oniang ti in han au fiak zui thaka chalhrang ale lian bila po chuan an silai chu lunghen chhana tung zui ve ngalin chalhrang a chuan chempui hlai thalhep hlop chu a han phor zuya lian bila poina kol zala tanga kol nam phorin chalhrang voin zet chu anuam le pek done Bawkpui khotan nun chan zirin lim zek mayang o tia han nui zui vurin chalhrang a po chuan alua buzui hut mai Bawkpui valte anin pe felta mo ti a chuan Pasaltha chhun ku nga bok chuan khale dar ngak valte kha inin ring to mo Bawkpui valte kan ron thok chuak do ne chiang leng long ron ti lein dar ngak tlang valte po an lo in pe fel ve thok khat to ani ti hriat takin ar bai lui kam le lama chuan chem le fei hu min an ding ther fur ve to tho mai Pasaltha khuang linga chuan Bawkpui tlang valte ma inin rin chuan keini dar ngak valte chu engtik lai po in kanin pe ye in ngamani chuan ron thok chuak ta cheu ron tilet ve lawin Bawkpui valte u inin pe to hlom mo khonge Bawkpui val kan nilom ni Bawkpui kho chan na tan ra le lam thleng rokin oniang ti pain Pasaltha chhun ku nga chu lui kuwa ma chuan a zuang thlazui ngal zoka chu Bawkpui tlang valte chuan ron zui ve ngalin lui kuwa ma chuan an zuang lut ngal supa dar ngak lampo lui kuwa ma chuan ron zuang thlazui ve ngalin lui laya chuan anin tok zui ta sia maile hriam in khagri ari kal vora reilo te ana tur te thot ri hriat tur le fawang tui fim ke ko ka thi sen luang sen ngoi mai te chu mu tur om zui ngalin ar bai lui kuam chu thi sen luan na huna chang zota khatia malam bo an han che chuak chia kha chalhrang ale lian bilapo atlan ma sapola atang ve ngal zatin
chal hranga chuan a hmazawna dar ngak tlangwal ron tlan thleng ve chiin chema ron vai thlo puat chu bumin a thu hniam ngal zoka chempuin alu chung boruak a ron vai rik fur lai chuan a chem chu dimna telmi alovina han vai chuak ve ngal pop maya chu dar ngak tlangwal chu anaka kophei popa chal hranga na chema phoile zong chuan thisen duk pui ron chik chuak ngal thotin atlu thum zui ngal dota chal hranga tan in thlada na hmana umlo dar ngak tlangwal pahnih chuan ron bo chil zui ngal ropin an pahnih chuan in thurual ni om hrim hian chal hranga chu an ron sat ngal zota chal hranga chu nor buaya a chet chual lai nan chin tuman ni ma se chal hranga chu tianga nor buai mai chi alo ni okong lo chutia pahnin du to karanga chempuya an vai zok chung po chuan pen khatte ma hnung tol lo reng dar ngak tlangwal pahnih te chem vai chu a hundik taka lo vai leu zok man zel mai dar ngak tlangwal pahnih po chuan chu tiang taka hriam chelek zeile rang chu an la hmungai bik lo ni turani sat fu man ngei doni mo anin ti hnuwa po an chemin an bitum pa tak sa a fu ma chi in chempuya ron in rol man zela an chem chu an vai leu zuai reng mai ani dar ngak tlangwal ading lama tang zok chuan chutia mi pahnih po in an sat fu hlei theilo chu ala na deuh nge ni don ni zuang me vin chal hranga chu aron bo phei ropa ma se atum le du dan ang chuan che ta tho ta hau lo chal hranga lu phel phok khoparon sa tumani na a ma ding chu lo tumbu vui muam din mai bik hek lo le dar ngak tlangwal chem vai lak lo toina din na hlui bo ruak zona sarik fur zo rual chi a chuan chal hranga chuan chempui chu kham phei de doina han vai chuak zui ve ngal zat mai le chu dar ngak tlangwal le tum thla chi in siam rem man chi a si lo chu a hnung zanga rem veng vongin han chuk sa zui ngai mai ani kha dar ngak tlangwal hnung zang ru chu a chok chiang hle ani ti hriat zetin a bu thlangoya pen khat po pen son lovina tlukhai khup ngal thlop mai ani a thian pa mai le nor chot khopa tu thla chuan dar ngak tlangwal chu ati thin ur ve hle ani ang tre thot chungin chal hranga lam hoi chuan ron tlan dok zui ngal zoka a chem vai po arang ve fe reu mai chal hranga dul zona chuan chempui ron tle phei zokin chal hranga chuan rang takin vir zok lo sela a sa te po a sat fu ve man ma na le ma se a chem vai hlat san zonga chal hranga a vir kual zoka wa chuan boruak bak vai fu ta hek lo le chu pa tlan tlang puat chu chal hranga chuan bo zui ve ngal rapin chu pa ron in herrem le tur chi a ngonga chuan na zit na han vai zui pop mai le chu pa lu chu fang ma chip leng ang mokina tla hrang zui nola alu in leden rik chor nuwa atak sa po atlu bok khup zui ve ngal thlop mai hetiang a chem sen leka in ma chon ni khuwa ti rin a zengai chu in lian bila po alo oile tuar to a oi kanu tia au tuar chungin a ma zona mi dar ngak tangwal chem vai chuak tur zak kaw lai chi a chu nak ru chok thatuar khopina han chuk vai pop mai le chu pa nak chu a kotha hoka ameng valzui pop popa anna ka kol nam nu ma kotha hok chu din puireng chi ni mot hek lo le khur chor chungina tlu thum dopa lian bila chuan chu pa thi tur chal chang han in lengmar ot chu andula rap lui ngatin ama ron bo pheile chi atu dar ngak tlangwal chem ron vai chu chu a kol nam mang chuan na zeta lo vai let ngekin chu pa chuan a chem chu a hum het lo deuh nge ni don ni a chem chu hla fe a thlok pheilop mai lian bilan a kol nam rang zeta aron vai chu zok chuan adula ron thil tlang zokin lian bila chuan a thler zau zongin han pir zui le ta ngala adul chu zau fe a thler zui ngal hoka a ril ron wai chuak ngal du chu a kutina dom ngal chota ma se lian bila kol nam ron vai chuak le chi a chuan a ngonga takaron fu zui ta si a mai si a ril tol chuak zel tur po chu a veng zui theitalo lu nei to lo atak sa chu tluthum topin
a ko chung aril zong chu aron chuak tai moti mai turin atluk nuwa aril chu a uaibor tup to mai ani malambo achal sang han pen chuak le chi achu a ma a tlangwal phan changlam to ti hriat tak pahni ron ding zui le thotin an mel en reng poin khokhat tlangwal jinga po an chung en jinga mi an ni ti achiang reng mai chung mi pahni te chu tu dang ni lovin dar ngak Pasaltha te jinga an chiar mai ngai lo Pasaltha ral ka pale bual ku nga te ni in an ni hi thian dun in kom ngei takan ni a ral ma chona an din reng poin tang dun chat reng thin an ni wangin an chevel po anin man ton thiamin hetianga anin kop tlata wang hian an ma ading ni acha kom lo ba ka in do le in ru ni khuwa po dar ngak tlangwal ten hne na an chan theina tura tho hlok ber pol an ni zia nge an pahni chuan chal hranga churon hual hnai zui hriawin bual kunga zok chuan khaile han ti thatin arwalin chal hranga chu an ron bo phei ropa pakhatin chal hranga ngong churon tumding chatin bual kunga zok chuan chal hranga mal puilama ron tum ve ngal chat mai boka an chem vai rang satli anilova arwala ron che chuak se in an tumna ain ang lo tlat mai chu chal hranga tana chet ti boi thei tura ni ve tlat mai chung lamaral ka paron vai pop chu achem pui mang chuan lo dang hra min nuai lama bual kunga ron vai zui le tur chu chal hranga chuan a mu man thua ka rang taka zuang kang zui dorin bual kunga chem pui chuan ron vai fu man teu kher mai leya tum le rualin chal hranga chu rang zetina tol hnung ngal dora chempui nen chawatana kho chuan chung Pasaltha pahnih te laka chuan a inveng zel theibik lo ni in lang tlat mai sia chal hranga poin ngai tu na hrana hmana ngai ve ta chutia a hnung tolpa chuan a kebul loka feilo let reng chu muwua in fei chu a chhar zui ngal thuaya a chempui chu ipte puya ak zui ngal makin fei nen chuan in ring takin a ding zui vele takhar mai le ral ka pale bual kunga la chu Pasaltha thluak fim chi ve an ni boka a thak taka chet tho buan chi an ni bik tlat lo muang chang in chal hranga chu an ron ve nai le hriawa thok le khata malam boin an ron tlan dok le ta zok mai le amma sa zoka ral ka pa chu ron tlanin a hnunga bual kunga na ron thlop ngal zat boka amma sa zoka chet an ron lak kha chuan a ruala chet ron thoin tu na ero pakhatin chemalek vele pakhat zokin a ron bo zui ve ngal don ani mel khop mai chal hranga chuan amma chhon mek te pahnih che zia chu lo en karin amma sa zoka ron tlan ral ka pan a chem vai chua tuma a zaka han kau chi atia chuan a feiken lai chu a kual zong in mi hring khup chen vela na zetina han vai kual zui pop mayale ral ka pa chu a kereka tak chuan vuak sak chorin a keru chu a ri ropa a pen lak lo to lai takani bok nen a tlu chiang kher mai chutia ral ka pa tluk rual chi a chuan bual kunga churon zuang kang zokin chal hranga dar bor uainol khopa sa tumina chem chu aron chuk vai ngal popa ma se a chem vai na tuma then man ma in feimor zum le hriam ver vor chuan a thin tuna takaron dot zui hroi mai sia a chem vai chu vai tlang thei hra ma se tha pena thei to lo chal hranga dar bor chu chempui chuan ron sat ve datin a thi du tok lek zogina ron hliam ve na a chal hranga tan poya khoi tham lem lo thung khatia bual kunga zuang kang lai kha chal hranga chuan feimor zum lamin alo dot ngai mai kha ani a a zuang kang lai dot zonga feilo lekani boka a fei chu atlang chiang kher mai bual kunga chu leya atla thum zui dopa chal hranga chuan a fei chu pot dok zui ngal zatin a kerek ru avuak lia sakawanga ral ka pa bai zui wa chu pan hnain a fei ken lai chu voi khata hana vai kual popa chu ral ka pa chuan lo bum ve manin akun niam ve ngal zok mai ma se chal hranga feiron vai chuan non le chu atan bum man ngai na to lo
akele lama mangam to lo chuan a che ta ti fum lo thei lova chal ranga feiron vai chua chuan a beka tak ron hem popin aluru keri chu ari ruwa pa chal ranga na vai na kher bok nen aleng lopa triau pho char la ya chuan atlu zoi noka chezui le turom to lo chiang kher mai heti mek lai hian lian bilale dar ngak Pasaltha lalvunga te po lo in char fu ve chatin lalvunga hi tlangwala naw lam deuh pian zen zil zelania chuti rualin riam chele ka zei hoin arang em mai boka a mel en ngota zuam thin tu te point an zuam sual pha fo na chan po an re ngani lian bilange po chuan lian vunga pian le a mel han mu chu a zuam ve hle ni turani thiana chokopuri ei ve ngai mi lovem ni iwa han cher chetheng thong bok ve mole in sa seng dai ro khai a han tingota lalvunga la chuan ngoi ngalin a chem tum chu alek ko wa lian bilalam hoi chuan ron dok chuak ngal zoka lian bila hong zona sa tur ni om tak chuan a chem chu a han lek kang uaya ma se vai tlang talo chuan rang zetin a kun niam thuta lian bila dul zona chuan ron vai phei zui ta fur mayale lian bila chu ain sa seng fel man ta hau ulo adul chu chem hor riam chuan aron tai ri phei hroya adul vun pui chu chat phei mokin tle min lo eu man lo deuh hlo phei sela chuan ari la bohok nge yang le lian bila chuan adula tanga thi sen luang chuak zoi chu zuk en zawin khaya nang chu iwa cherang te phian ve mole ti in an nui zui huk khuka anui zonga nui na amit mengero athip thakhe khoi kher mai thung andula tanga thi sen luang chuak zai chu azuk bi zawa chuti lai tak chuan lalvunga chuan ron hnai chil thutin lian bilana mitalak son lai taka ron sa oprop tum chuan a chem chu aron vai phei ve zoka ma se lian bila chuan a mit sirin lalvunga ron tlan phei chu alo muman sia a kol nam chu rang zeta vai thlok chuak ve ngal popin kol nam nge zong a hol chin a lo thui deuh zok sia lalvunga ron tlan phei lai dul thuara tak chuan awang kai zonga ko phei hok khopina vai sia mayele lalvunga chu a khek thota lian bila chu asa man teute lul nen a riam hu ma toy zok mieu mai sia atum anga riam alek ma in lian bila kol nawin asa huwa taron fu man mieu mai sia le aril tlan duang chunga thing thezui ngal ropin lian bila chuan itwana thain icherang zek zok hle mai ma se mi in ring lo lai taka riam lek tum hi ami pa na lo mai ba ka ma ni nge point kan che chual pha the ni ti pial ral lama ilo zuk soi dar ve to mai niang chu ti pa in lalvunga thing thi nok chu a kol na min han vai zui le ngata lalvunga lu chu a thlok chiang nol kher mai